Central YMA Inkhawmpui lian nei na tur mun ai hi sakordai ani kita trangkhian kan lut chawa kan lut thla a heti lai hi em photang khwal chhon buk reception ani mel ani khwal chhon buk YMA Inkhawmpui lian voi somli pangan ai voi somsari pangana sorry security te chuan he tilama hian medical duty te anom dona information and publicity anom bokanga achung po kan lutang chumi main a chheh vel light and sound in church te light le sound te tilai hian zunin a om boka public a om sani so tilama son hemi EFCI biak in atang hian kan chuk thla hemi kong phaya hian marlama kan kala zo mun te tring mun te mau char te a oma khi tilai tlang khi nuaya khian tring mun he tilama hian zo mun a oma ni zo fa te mason na ngai tua so tilai so kan valut photang an lai peih fel lo deuh hleka voin hi in rin ni ani tilai hi nuam don khop mai kan advance deuh teng nuam dup don nè han thut veng te bo chas te nen han thui la an nuam don hle ma ya hi alam dan te hi kan la thiam lawang ti lau oma CHENKKAWLAWN RÚN ani CHENKKAWLAWN RÚN an phua chan hi nakina an la soi tura nga yang hi lal sang lian a buk lal sang lian a buk ani ya hi Presbyterian biak in ani chak jok chakami khi heti live vel hi chu in thak ma tur vel aniang program nei vel in thak ngai te nge dor tur jok pok he chia lo eng man tar lo wa fleck CHENKKAWLAWN RÚN azaw ngem ka hrelawa mi engza nian ron kal don mi hringkal za tur hi hriat se lang chuan mi sang sari vel chun lengang chunga kan lutang o thut na sound te po fitting kan tim vel me kan ni mel ni so kan phang ma saber mai om mange a fresh don khop mai an ti zo mewa chuan light hi eng thang em zana hen kala kal lawa nakina zana te pon la kal tura nga yang hemi program bot sai nan hian visual ral heti lai sakordai le chheh vel YMA zong hian an tha le zung na sat takin an senga tin abikin thleng tu sakordai po hian an thei top tak meu an chhuah nei na hriat
tilam hi special guest ho ne mai the ne sound buổi lom khóc mày Stacy anh nhìn thể giải thiểm thế lệ quay tu tê về in thể chill na tour mo Stacy trang hian gần là page xin nghe gần kia po bal gần thì đủ đón mày sang ngay chun leng tura an ngai deuh nen ka hria brand sang ranga tanga tui sual ral ron mu tum te kano mani chuan zawai ngan lo welcome cheu ani tuna kan hmu mek hi tring dil ania so de lai so mi khwal ron kal ron thleng du picnic pa ron kal du te pawh no mani chuan ei cho ei te pawh asiam theia tin dil kama son longa pawh du thalin a chuan the ni long so panga vela oma inte anga an siam long pawh so chuan thei ani tring dil hi a mu cha ka ron kal hi anom fowa khodang atang point YMA Inkhawmpui chim pa tring dil ron kal du te tan tlo thei reng ani